Tian GTS website in Lukan, LIC Rahianin Stage 1 registration tiama registration tia hanin klikanga form ron langanga ta hiani in phone number inda anga sira hian validate tio manga in me khan OTP in donga chumi chu in chulutanga submit in tianga email po chu tiang bokin validate tio manga ela hian in metanga chuanin OTP kha in chulut lenga ming pa ming birthday mi pa ni chuan male mi cheni chuan female in chian lo chuan transgender chuan community ST tinga circle a hian in Mizoram ti omlova north east ti turani chuan class 10 secondary school ti pass class 10 chaina nia khami kum kha indanga chuan ta hian hemi lo hin code hi indanga submit in metanga ron langa okay metang okay in mezo khan an huai hi tian ron in phar lenga ta hian Aadhaar number indanga chungbara chuan roll ban lo in ni chuan yes in ni lo chuan no chuan som pani na hi class 10 a eng language ngen zir tia hian Mizoram a omin ni chuan Mizo ti da ula khami elective a in zir thina kha khami ka da turani whether employed na thoklai ni chuan in yes ti ula ani lo chuan no na thoklai kan ni chuan in kan thona te tang khan in NOC angai thin ta hei ka apply ve dona ti kha ma se sarkar na te moka tiang khan ni lem lo chuan angai lo no ti tapula chuan thalak in upload anga hei 50 KB aya te ni nga ya in upload thei lo chuan Google tapula image compressor tin chuan signature in upload lenga signature hi a sei zong in sign tumula hei ke chu atung chi ni wangin a pher dawa chuan submit in met leang chuan hei hi ron langa in check le vek nga in check nuwa submit in tileang chuan okay enilo helaya a tik tur te ro te om kha hei tikanga submit registration number ron langa hei in chin chhe don ni dai reveal a phone a chuan continue to apply ti in metang a hianin continue in ti zo che khan hei ron langa circle tia hian north east in tileang Mizoram emo Manipur ti khan in om ve lo nia kan mobile OTP number in donga in chulutanga chuan heta code hi in chulut lenga chuan hei ron lang lenga a har salawa address da lu khani maya permanent address hi ainanga ni chuan in TikTok anga tikhan chuan nuaya hian board in thlanganga Mizoram MBSE emo tian khanin result type a hian in pakhat chioma marks in senekanga English a exam in mo tikhanin kan da lut vel mai ngai tam zong chuan hei English ania noi che hi additional emo adang in lak chuan hei Mizo in lak chuan Mizo ten tianga chuan maths ani le a maths a chuan 55 vel ting health education emo computer science pakhat zok zok kan la thin ta kain chul ani zaruk chuan science a exam nge mo class 10 a chuan science kan lak vek thin kha chuan social science social studies te kan nei ta kain chulut lenga CGPA hi GPA hang lo ni chuan in thianin blank in da to pula save and continue subject ngai khung ka da a hian hriat tur chu Mizoram board a khanin hela hian engemoni thil dangar onom thina khami kha integer te zo tula keima chuan om ve lo ni me gale ani wangin mo an khami khain submit zo division tiron langa ta hianin Mizoram ai nam chuan Mizoram a omin du chuan I hereby declare him tikanga save and proceed chuan tiang hen li sara nom don ta ni hemi omzia chu preference tinani ta NTM nan se exam center kan thlan te khan 1 2 3 ting kan da thin kha mo ta hen kan om du na ber kha 1 kan da nga chuanin adota 2 omzia chu idu na bera an post na tur che chuan I marks kha sa na ngai ni NTM ta hen adu gri hi ka thlang ta 1 ka da ta masabera ka marks kha asan viau chuan
hei ka dong hal nol the ta han kom hal the ma se pahnih na kan ei chuan pahnih na hian kom the tikhanin fill up vek tur ani engma hi mai su in ram vek ani don tho mo in state khan vek don thowa ma se in du ber kha wan tiula than in du dan in dotin 1 2 3 in ti kha nge tur hei chu kom du lo tia leaf lo tur khimi kan ti lai kan hemi page om hi enula hei poimoni hemi chau hi ni lo nia in veng inom du na veng kha ta na tel lo ni chuan page danga hian en mai tur ani lo chuan download tula page sang en ngai lo turin khan in submit zo hei ron langa in scroll thanga in print tanga print tin ti khan printer in nei lo pon print tiula hei ron langa printer khimi printer minga khian PDF in select anga kan PDF in save mai don ni chu ka ti lo